kan mangai ber te nena kan in kar thon thua hian tongkam thlum le moi tel lovin okidam le ngai thlak le lom tak te tel lo ta se engtin nge kan omang le he khovel ribeng cheng noi kara hian tongkam aya chet zia mitmeng le zaizir ringot main mangai na thu in fa tu ni taila kan du khop meu angemo chutiang thil chu thleng ta se ti suang to chungin he movie Hear Me ti hi lo thlir chhun zamila mangai na nget le dik tak nei tur hian tongkam thlum kheremo tongkam thiam kheremo thu emo kher he lo ngai mi lo ani ti hre thiam nge yang ama sign he ka channel hi min lo share sakin min lo subscribe sakula video te hi min lo hype sakwe ram thin don nia he movie hi chung fin a direct nei in box office lama Taiwanese movie zinga thleng sang ber ani achang tupa ber te na churon langin ani chung ko hian restaurant lian lo te an neya khopui chung hun sang sanga ei turan sem kwal thin ni kha chu tui hleu zir na mun pakhata ei tur va pek lain tin khawa chu reception dokan bula chuan avakala ma se tu ma an lo om lo ti chuan a chung lama lu ta a swimming pool nuam tak lo min chu ta chuan mi engamani zatin an lo practice meka pool sira mei che pani kut zaizira lo in be meka va mu chuan chu mi te chu ava pan nai ta a tiana hian sign language che thiama vakal nain chu mi te chu vanui sen sena mei che pakhat jok chuan lo enin abulami hne na chuan tunge ani a hriat lo thu lo soi mek line tiana chuan zaizirin helai hmuna ei tur va petu mai ani thuina lo changa tui hleu kor hanu jok chuan ei tur chula in han coach hne na vakal puita a chuti mek line tiana chuan ei ve don lo emni tina bulading mei che pakhat jok chu lo zota ani chuan ke chu heta kalai zon nu karon kalpui mai chawania nichina mi khania tina lo changa an ti tui ma in auna nu chu man mo takina ei tur man kengina lo let le a hodona tiana chuan khanu khai u emni tina zota chu nu chu lo se izewin ni love kanawani kha ke hi ka upazo kalom tina lo changa anaw ming chu yang i ani thu han thril chuan tiana chu engtin emoni takhena hlim vengvenga chu ming chu moya ti in aming mai ba ka anui moi tel bokin a hreta a yang i kal liam tura chu khivar war chu in a thlir liam ta ni chu mi nu loka yang i ho tur chu scooter in accident ta hlau maya tiana cha bul na ya lo am hlawin awa pui ta thuaya a scooter te chu tundin sakta a ti chuan va thla du le du lo te zotin yang i chuan poya ti lo thuina lo changa ti chuan anin phur chuak ta a zaizir hli rin anin bia a kalkonga chuan short ka ta ten tlan kol ta ziai maya ti chuan yang i du na mun taka chuan an va in thla fel ta a yang i chuan lom thu soi luama chu ta tiana chuan lom thu soyangai lo thu soin naktu ka I chun ei tur karon pedon chania ti na thla ta a tiana chuan yang i ne na hunan man rei dewa wangin na ei tur sem tur enge moza ta sem thei ngila chumi wang chuan anuina lo hau meka ai tur sem zo lo zong chu a shem nan ti na nu chuan a ei zo li tir ta veka chu muina pa chuan a lo nui ver boka atu ka lo ni a tiana chuan ei tur sem ko lovin kholai mun pakhata hian a thut pui ta thunga a to pa chuan ei tur kena chu pakhat chaw om to a chu yang I ta na khek ru in ama ron dor tum tu te hna chuan a zo vek to thu a lo hril hloma ma se chu ta chuan nula pakhat bengong le tong thelo pakhat hi ron kala engma hriat ve lo wangin ei tur chu ngak taran maya tiana chuan zaizira lo hrilin a zo to thu le box pakhat la om chhun chu mi leisa ni thu hril ta a chunula chungoi rengin a kal son ta a chuta yang I chu lo thlenga ni zaizirin anin bezuia tiana chuan a phone la chuakin han nui sei te le a han tia thla alak sakta a chumi hnuwa chuan thut tirin a tan liaw a lo khek a ei tur thul khung chu peta a yang chuan tui ti takin a ei tamial miala aman pek tuma abe ka han chek chuan poisa lo pai thei ngil hlau maya hre oma ti ina zakru khop mai chu vele tiana chuan pek angai reng hleinem a han ti chuan yang chuan nilove tlaya na ka thokanga ka penge nge yang che tina lo changa chuta tiana chuan ani le ni danga kan pani in la ei du nila aman pek angai lovanga a han tia yang chuan hun ka nei vele ka lo hril don chenia tina lo changa tiana chuan ani le zani nei manangem a han ti chuan yang chuan nilo naktuk chanulama zo ko nge ti pain man mo de bina kal santa a
yang ina kalsan nuwa chuan a phone a phora a thalak te chu enla a hlim ru hle a atuka chuan yang i u te chuan tui hleuh chuan zir le ta a anaw lo thlen hat dewa wangin a ril ru a buai hle chuti mek line te na chuan a hmania yang i ne na an thut dun na hmun chu vatlo le a arin lo demin yang chu milim ang maya dingin chuta chuan a lo om reng maya te na chuan a ril ru lak pen tumin eng tin tin emoni ava chet khum vela ma se yang i chuan mel polo mel lo om dan ngai reng chuan uluk takina lo ding zui renga anu dewa chuan papakhat hian a bom dewa poisa ron thlaka chuta yang chuan lom thu soinan ros par hi lo pelet thunga chu pa chuan tian a hnena poisai pek ma chu chelovin a ding reng mayang tina vasil ta a tlai lo ni a yang chuan tian a hnena chuan in thlaka du thu hrilin a in thlak fel hnuwa zan ri kil dun turin restaurant lam chuan pan dun ta a chuti mek line yang u chu ina ama chawina oma ai tur te chu chuang luma a chaw em awangin khuma chuan a muzal ta a thil chuan chu thei ngilin kang mai ti chuak pal ta hlau mai han thenom te chuan an han aw thina bengong tong theilo ani wangin engma hre thei si lo van nei thlak takin kang thel tu te chu hun tak an lo thleng hlawa an chan chuak thei ta rama restaurant lama ve thung chuan tian a te thian dun chuan thil an ei zo chi a an ei man tur pe kan han tum chuan yang i chuan a be ka tanga poisa thir phorin amal malina chir ta keu keu maya chu tian a le waiter pakhat chon makti mel zetin an lo thlir renga chuta tian a chuan engma soi lovina ipte tangin poisa phora waiter chu peta a yang in hena chuan dam dia in kalang le atita a yang chu alung ni lo hle maya a thian pa bula chuan muang changin a kal nek neka tian a chuan thil dik lo omani ti hria in yang chu ti hlim sham atuma ma se ni chu lo ngoi reng thunga chuta zaizirin tinge kan thil ei man kha ke ma min pek ti lova poisa thira ni wang kha emni khang poisa thir ho po kha poisa thawani sin ha le rim taka ka tho chu ve lewani kha aron tia athina rim ema wangin akal ta thuta ina ho ta daya damdo ina a u omani ti a hriat vele man mo takin damdo in lam chu pana him taka a u alo omani ti le ma lo son ve zel ani ti mu chuan lo ma wangin a bianga mit tu lo luang ta a in thiam lo zetin keima thiam lo vekani ahun taka ina lo ho ni ila he tiang hi chunga thleng lo tur mingai da mang che o avatia u chuan I thiam lo engma om hleinem ke zo khialom kalo mu hil tuilu tuka chu wang zok chu nia in thiam lo du su tina lo changa yang in ani le eng tin ngei tui hleu training me khini ta ang rampum huap in ti siak na telitum sia han ti chuan a u chuan lungai su aletin ka thokrim le zualanga loman ka lange yang ti ka tiama che ti ina changa nget takin anin ku a yang I chungai ngam takin amu hil ta a chuti mek line te na chuan chunga thil thlenga wang khan nuam lo ti hle maya an thil ei na man yang I pek tir tamai lo te kha in chir hle a atu ka chuan yang I in so na thina bok chuan a vakal le ta a ma se lo om hau lo mai midang lo omin chu chuan yang I hriat chhuat tira a poisa noi chu bo ma chuan a thlak ve ta a zana lo ni a tiana nu le pa te chuan an fa pachan chinan lo soi dun me ka apa chuan engemaw thil dik lo chu omani tun lai chu ngui riau mai a han ti chuan anu chuan ni engpo ni se nak tu ka khalo ti puyange atita a tiana pa chuan tukvera tangina fa pa pathlara mol tu nei mel taka lo thu chu thlir renga atu kho lo wara tiana nu chuan pa hne na afa pa om na chu zota apa chuan in chunglama oma tap nge ka hria aril rutina tu mei chia tong te poni ma na tina lo changa anu chuan alu thingin eng mai hrelo ke man khan kawange tina kalta a bathlara fa pading reng mai chu kovin boya lo chukte ti tura tamania a hantia tiana chu lo chukin anu chuan ei tur boma pe a heng ho hi vasem le ro le tina tirta a ti chuan helmet le poisa tle ma zong pe in engma ron ngai tu boy su o thil ti tur rul dang chui panen kan lo ti fel vekang lim takin hun wa mangro atita a chu thu hriat chuan tiana chuan maka tinge mai ni danga heteng hian an tingai si lawa voina taka hete min han duat thut mai hi enge mo chan le atiril runa nawa athil sem tur te sem zo hnuwa chuan ati le tur ber po hrelovin kongpui a chuan atlan kuala anu dewa tiana chu thil pek pe turin yang ite na chuan avakala kongka kika tu manan lo chang lo athil pek ken chu pona chuan ada a kalsanta a ani na taka chuan yang ite u naw hi ina anom reng thina
khatia vakal lai pokha na rukin tukver atangin an lo thlir renga yang hian ril ru tak takin tiana hi ban sana duwa a chan chu abula hun a man tam thin em awangin a ubula hun a mang tam hlei thei talova chu thil dik ni na hrelo tiana kaliam nuwa chuan pawna awa chuaka a thil pek da chu wala a ina lut le ta a chu thil chu hongin a chunga chuan savale moi tak mai hi lo oma lim ruta veng maya tlai lo ni a yang chu u hruai turin tui hleu practice na mun lama chuan avakal le ta a avathlen chuan a u naw nu le an coach te chuan lo in be meka an coach kaliam nuwa chuan a u chu wa pan hnain ho toila avatia a u chuan lo wa ho maila mi hmu tur kala nia tina lo changa ti chuan yang chu ama ina hota a an kota chuan thingkung ang deuh an get bula lo ding reng chu muta a thingkung tak ni lovin tiana chu in chei dang lamin ti hian a lo ding hi lo ni a yang chuan message dong ha zatin ti hian a lo in ziaka mun ol kan nei theinan thingkung te hi kan kip thina ki thlu kan ni rualin sawa te po an bo ve ngal thin chu wangin hum hal kadua an ma ni chu pui kain huam reng remiti chuan in bula min khasak tirla ti in chu chiar zo yang chuan chang le tin mi zong hian thingkung le sawa te hi kan ngai nan kan ngai sak vek kher lova an lo rem ta vek ani point kai chuan poi ka tilo chu wangin min kal san la ka mu ronin la ngai to suang che ati ta sep maya chu mi hnu dewa chuan a u chu ron ho a ron rui ho ani ti a hriat chuan yang chuan damdoi na tang ni chuak chaw ani sia eng thil ngei ti ta khi tinge hete om dam lo le ta la swimming competition na medal la ki tum te chu eng tin ngei ti lo tlin thei te lu lang ni ti na lo zo thuaya a u chuan chung te chu ka thil tumani eng wangi ngei suang to na chu ka tan i lo man da ya eng wangi nge min zui reng le a lo ti le ta hrepa chu thu hre chuan yang ril ru chuan na hle thap kiang chungin u nang le ke hi pum khatang chi in ka lo ngai reng thina sin kan nun na le eng kim mai po hi lak ran thei mi alo pum khatang zelin ka nga ya ati mek lai na u chuan okisang takin ka tan hian voi ta mi tlom to a ma se eng ma pek le tu chaka nei ngai lo kan coach khana hun taka ka dam man lo tur thu le in ti siang na ka tel thei lo tur thu min hrila medal po kala thei don lo ente kan lon lak po hi kan rul thei don lo sin ati ta a yang chuan lon chung changa kha chuan lungai reng su kei point ka thok theya idam thoi theina ni ril ru pe zok ro a han ti chuan a u chuan tinge ka thil tum hi inga event em thina nangma ngei khan tumi nei ve lo em ni tinga lo zot le ta yang chuan i thil tum chu ka tumania a han tia u chuan ani le hlim le lom veng na tur kanuna hian thil ti ka nei to em ni a han ti chuan yang chuan i tong thei lova i benga ngong boka thenam te hian ni tin har sat nan siam thin bok cha chuti chung chuan i soi sel ngai lova chakle huai takini om renga ka chung chang thu mi na chezonga an soya piang in ka tan huai sen takini ding thin ka tan hian mi poi sual hrei lova ka chuang tak zet che sin ka chuang zi afawang che yang non le po ni ila ka u naw nu tan kala thlang non fawang che ati ta a chu ta zet chuan anin sum zo talova anin ko a an mit tui parol takiyang maya atu kho lo wara an u naw in an leng chuak ta a luipui kama sawa chetlai vel ta chuan thlir du na chu ta u chuan ente heng sawa ho ang mai hian ti hian ni thlok kuala a han ti chuan yang chu lo nui sukin tianan sawale ma pek chan chu hrethiam ta a u chuan be chun zamin khapa chanchin khamin hril ve don lo em ni a han tia yang chuan hoison pa in tu chanchin mo tina lo changa a u chuan fiam zuin kha delivery boy kha ani khan eng tin ne moni taki mel zui ngei ani ti po ka hrialom a ti ta a yang chuan nia a tong thei lova a benga ngong boka kanin kara eng ma thleng thein ka ring lo a han ti chuan a u chuan eng tin a mi hian tong thei lo le hriat thei lo awang ringo tin hmanga yan phu lo ti na ni hleinem mi fel takania a thok rim em a eng dang te wak ngei be se ya ati ta a yang chu in ngai to a anu rei lo te a ani le ka lo belenge ati ta a chuti mek line te na chu ril runa takina om meka alungai na le ril runat na chu anu le pa te chuan an hmu mai lo an bula thu turin an ko ta a boya tunge chu nula chu min han thrilte mu nge kan tum don nia an han ti chuan tiana chu hlim ta em maya man mo tokin yang hi zong tu chon tlan chuak ta hala chuti mek lai chon yang hi chu swimming pool a chon alo om meka tuya chon alu lo phu min alo in ti har meka
chuta nung lama tanga aminga ko tu chu hreta kaming chu tia na ni a ka mangai che a nupuya nei ngei che ka du ni ti ri hriat chuan a in hera ama loka chuan tia na chu lo om reng mai tia na chu tuya chuan a dai flut ta thut maya pula tanga lo chuak le in kanu le pa ten mu chen du wangin ka lo kalani atia yang i chuan eng wangin a lo tia tia na chuan ka hrebik lo kan do ran tho tir don che pon ni mai thei naktu ka lo hruayang che o atita a atu ga chuan tia na chuan yang i chu wa hruai ta a ti chuan restaurant a chuan an vakal ta a tia na nu le pa te chuan yang i chu bengong tung thei lo ani ringin lekha a ziakin an peta a yang i chu na thian pa chu tong thei reng ani ti swimming pool a khana hreto a tin ama ngei po tong thei pa ngai ni in a u bengong tong thei lo ani awang chawa sign language mang thina ni a chu tu man an la hrelo tia na nu le pa te chuan an fapa chu mingil nei tak tai matak le nu le pa thu oi takani thu te an fapa ina ma a chil zia te ziakin kan fapa hi nei duangem ti in an zot ta a tia na chu ding hluaya a lai che hle a hoi kual rula chuta an be sei lo lutuk main on hreta o ka nei du e tin yang i chuan a ron chang tamai an vai mai chuan makan ti em maya nang ma em ni tian han zo chon yang i chuan a lu lo bung hatin o ke ma nge ka ni kha a ron ti ta a chuta tian a chuan enin i tong theyamo tinge ka bulai tong chu ngai mi lawa tia zo chon yang i chuan kanin mu tira khan ku zaizirin mi besia i tong theilo mo khatia tina lo changa nui sang chunga soi chun zomin ma se man nia in pui ni tura min som ni tang khan tong thei ni ti ka hrewe chia a han ti chon tiana chu lo nui suka ke poi ni tong theilo mo ka lo ti char che a i u ne na zaizir hlira in biaka wang khan in tong theilo ve mo ka lo ti chewa chu wangin zaizir bakin ka bengai lo che ni kha a lo ti ve ta boka tiana nu le pa te chuan makan ti hle a ani le eng tin nge in lo in biak char hina tian han zo chuan an ni pani chuan zaizirin tin an lo chang rual thota a topa chuan an thu du na tiana chuan yang i chu enin sawa te hi ingai na lo tak em ni tina zota yang i chuan kwa pa in sawadang zong a in ka mangai jok che ti in a lo chang ta a